na apian le murna Christian na in Mizoram afanchana Mizolal thin khatte po Christiana an in penual to in an soya chung thu thang bel chuan choklei khwa po chu aron thling ve a hun sang sanga harna anti mai alo thlen lai phe chuan mi thin khat an lama an rui buk buk mai ti thomte an han shat phe chuan an lama an kho chunga alo thlen ve lo nan a thei chung chu dan an du zok te hiala limruina anti ang chi chu an lo em awangin mitin mai chuan an do hle rimot mai ni zurui anga an chan deuh ni tur ani an kholai ti ti ber po hei hi ani a ve ko nga te zol bu ka te an soi hau le le reng maya pukula chu pa upalam ani to a sa khuthar chanchin chu enge ani ti asiat ma habin adu lo em maya afa pa khotin thanga chu nupui nei to ani a ma se zol bu ka ala riak reng thawa khotin thanga hian ama kuma tumpang sal aka awangin an khutlang wala chuan mi ngai san ani a ma se ami zia hi mizoi ang reng trong zok zok lo tu poi ma soi ngai lo chapau box si lo ani a angai dan ni lo hle a asiat chau soi chuak mi ani a mi in sa khuthar chanchin an soi loi loi lai po chuan ani chu angoi reng maya an thu soi ero chu enge ni ti hriat tumin angai thlaran thunga an soi na enga tang chuan ngai dan asian ve maya a ngai dan po chu a soi chuang lem lawa ni khat chu kholaya tlang au danglam tak mai an shita a khai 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 e swa hi lo ring ve to ro u ti in tlang au chu alo au lo lo maya atlang au thom shi tu ti chuan ring ti chu enge ya omzia e swa chu enge mi nge sa ani cho arin tur ti nem ni ti in an soi hau le le a chu tlang au chu an bula a au ve le an lo awa atlang au chanchin chu an lo zot vela ani chuan athiam ang to ki na han shil fia ve a iswa ming po chu an voi khat shat na alani hloma chu chu mo tun lai sa khuthar tia an soi chu ti sa lo lo thil mu thei hle lo in zir te chu tunge she thiam hle yang nang ma nge po chuan va she thiam ngut chu che an ti a chu tlang au chuan a han soi ngel po chuan an benga ronga an thun tlat lo meya hetia anin kom khom na mun ber pakhat hi pukula kot zola ani a a then chu thingkhon ban ngengin an thu a nuizat chanin an sang boka an zinga upadeu ber pu che ba chuan nawa ilano pante lul nen nupui po inei to emni engwanga hetianga wakro lai mai mai nge ini ithil boy puila hi thil hau mai mai ani si a in khwa hola inu le pa thatakin na thoka puila idu le fawang olen lain lowa zo nuwa ram wakla chung ko chome tur te zongla a hlok zok deyang keni zongin ithil soi hi a thatna le a chul na po kan la she phavelo au au ma la tu ma ine leilo nge ka thu chu oila in khwa hola lal thu thu in omla idana thazo kang atita dwa maya pukula ero in chu tianga ti mai lo chuan athuron ken chu ngun thluk takin angai thla a zo na te azota chu tir kau thu soi zinga mi an la shat ngai lo thu thar chatuan thi na nun na vanram zalen na shemhun thiam lo chantir na tharau ti te chu a omzia ngun takin alo zot vela aril ru tak chuan patling ve le mina chu tiang boi puya hanwa mai chu hau ero ati le thunga pibiak le pubiak ti bak sa kho thuwa hian na thuk tak nei lem lo mi an ni na chang chuan sa kho thar thu te chu han hria thiam ngal mai chi zia zang ani lo renga ma se pukula ril rem zong pakhat om ve a chu chu mi tha chu thi nuwa mun nuwa ma an kalanga miswal khotlang le chung gota na noksak pathian du lo tu chu mun she om shem huna an kalang ti thu chu ani a mishing kanin ang lo ang bukin thi nuwa po kan kalna ain ang lawang ti chu aring ve renga ma se heng huna han soi te hi eng ang nge an ni sia ti ero angai to thiam chuang lem lawa an kho chung mi tam zokin athuron tlanga pui chu an du lo awangin chu tir ka chuan thlen in tur le in kul na tur taknial po a mu zo talawa
chu mi zan chuan chu a ngei dawn emaw a in ti hial tawh a mahse pukula khan an chu ei bang va pe a chu a ei ta a tin an khawpum thir den na hmuna a riak thei ta hlau bawk a atuk zing Virgiana chhawkhlei khawchhuah sanin a hawng leh ta ani chutia a khawmipui ten an lo du lo takah chuan awm hmun pawh a beng bel thei ta lova langin khawhran atangin a tlawh zau thina chu pawh a tawpah phei chuan an lo vo tak hial awangin a tlawh ngam ta lova tuma pawh Christiana a siam thei ta lova a chanchin tha thlai chi thlakin zung pawh a kaih hman ta lo ani chu Christian tih hmingero chhawkhlei khawmipui ten an hriat phah ta a nikhat chu khawtin thanga dinu pafe chu ma dibin an lo hawnga lo lama nau char thiam anom lo wangin buai an hlawa an lo hawm ma a lo ni a khawtin thanga chuan a char thiam dawn der si lova in an lo thlen ve le nau char thiam an ko ngala kota pa ho in ngak lo thu khom zinga chuan khawtin thanga chu a tel ve ngala sa khuthar chanchin an soite chu angai thlarenga chutia an ngoi deuh thiap lai chuan pithiami nau char thiam chu alo chhuaka khawtin thang fapa ineye tuna chuan zolbuk lama iriak thiang to lo aron ti lo meya chutia mi pafa alo piang chu an lom hle a pukula chu apa tak a in alom zo ke moti tur ani a aming sak a chu tangal mata tupa ka nei ta tumpang thanga thangbonga rual kan chin na chhawkhlei tlang le loya ti in na han cham ngal ta zat meya naute thar pa zok khawtin thanga chuan apa ming sak chu a za puya mi ka ngai lo ka po kan ni lo asin mole ti in nyangam che si lovin apa hriat phak tok lekin aphuna apa la chuan a han poi selo na sakhop mai si a dot ni hek lo le so kan banglai so ika na silai la oma kan sum hmuna itumpang ka lu ala intara enga nge kan hansa te lu lang ni ati then mai si a hunte alo kal zela afa te fe lan chuan naw lo oma anaw om hla ber tumpang thanga thangbonga e rual kan chin na chhawkhlei tlang liai luai ti chu anaw om pa in a cham thina no bang ho point an lo sheve a an sava ve pa te an infiam pa te le thing phurna te an cham zal thina bong ti hi man lain kau don na chikhat ani ome pukula tupa tumpang thanga po chu a ming pum ai chuan thangbonga ti a kau ani ta zawk ani bung ni na darnam khwa le chhawkhlei khwa in noi thu thangbonga chu mi pano pang fel tak alo ni ve ta a atet le zual lai ro chuan lu lul em thina tireute e tilovin adu ang ti lo tlin sakma lo chuan anwar ngat pe mai thina alu lulavangin an chung kwa po anin hau pha lek thin chu aina te chuan thudu na bik anei tlata thian po hi kom thadu bik anei tlata amarwal puite zinga chuan ponga le ching khonga akom du bika an lal hu ka sai lau fapa ama ai naw deu rivunga hi akom du tlat buka tin ama aya kumli la ya upa chala hi angai na tlat buka a thian dangte akom lo chang chuan chala hnung azui de ber thina chala po hian ama ai no pangzok dei mani se adu du chuan a hrual thei bik lova hetianga ano pante tata milu lul le khir ani awang hian anu le pa ati lu hei chang om thin nikhat chu na men lovin a huai bak peka a trak na sakhop meya amit tui le a napin a mai chu a koi nuai meya apa ka napin lak sakro ati a apa chuan lo lak sak man mai si lova a su thla a apa kut chu awan sau sawa alak lui tir tangata apa po chuan ti ngai na dang hri ta hek lo thangbonga tak hi chu o ati wang ringot mai ni apu thungero chuan hetiang mi nge mai hi an lo puitinin an thadu ania lo ngai reng mar u katupa thangbonga hian rual ala khum nge yang ati hlau thin
Peter putar ram chang bai to lo nilum aya anin kum khum na te hian a chan te ho nen hian an thu be le far thina putar ten an ral bai dan te an sapel dan le an na tho dan an soi te chu a chin chha rana an ti ti angai thak thin chuan aril ru an ne hle ani ang atlang wal huna pasal thani nge atum ru tata chu wangin aril ru asiam ve sau sawa putar haupo chuan aral pui no pangdang te ain thangbonga mi zia chu mak an ti hle thina nikhat an ti ti phei chu an thian ti nen tui takin an lo ngai thla a ral thuam nei ve ve khwa le khwa anin bai dan chan chin putar pakhat puphunga soi chu ngai nom ti devin an lo ngai thla a kan wang lai takha chu o thangthar ho hian an shebe phato taksi lawa darnam khu pasal tha ho ne na kan in noi mai kha chu in do kan ni na wang wangin anuam ko ba han ti take o kan chan khan afu em maya anti dan tur engkim shelo kan ni boka kan diryamin kan ngam sia sia asin chevaram wa kong bau te kha kan van nei na nar lo ni ta hlo zoka darnam khodai lama awak chu lo ni in anni haula kan khuron bei phut tumin an lo in pa cha lai me ka lo ni a kalkunga anin nga khoma akal ma sa hau ti ti thom a sha a kan khoming an sori ka changin mun takin angai thla a an silai le ral thom nei chan chin le kan khobei an tum dan tur an ro man chu hetiang hian an shrai tu ber wal upani om tak hian alo soi za zat maya thing se chiang mola azat ve in kan lo nga ka nga azat ve dang po hi pol nia kan in chen le anga chumi pol khanda chuan khwa an han be anga doctor angin an han be zewanga a thei phei chuan dai nai ber in han hal se tlan se le mai sila azat ve dangin anni tlan chiaron tu te kha kong sira biru in lo in thla sila anol puin an chuk zauta emotia anni pol chu an tom ko ka changa lo chuakin khochunga nu naw arem changa piang salatan ron shwai sila anlal nu le anlal fanu an ron shwai theingat phei chuan ati siang chu o khochunga lu chil tur hau chu bal upa pasal thani bok eripa in hausila a tha in karing anin tha ati angin an hung zui tu ten an ti mayanga doctor atang hau chu pasal thadangin hau bok se anni lo tlan che hau chuan thing se chiang mol hi ron pan char char mai sila ti chuan ke in thing se chiang mola lo chang tur hau chu lo ho ve ila a tha in karing kan rem ti tlangem a han ti a an o dual maya an ro han ril chu thadon hle in an shia a ke ni chok hlei lamin engma shilok lo ni tai la chu afu po afu vel ta ve ang an soi ang chia mai hian khoron hal tu te kha kan ngei don si a ke kani in ti chin de chuan ral chu ti mak mo ani si a thalai de hau zong kha kan chwa fai veka khoilai ya emo min lo chana kan in bei chunga khwa an lo han bei ve chuan nu naw hau chu an ri thei hle rengang chuta darnam lam rarel chu anin bile nak naka anwal upa vek chuan tuna chuan hei lo sul hon ala hun lapa narwa zan ya chum hun or chau ala ni maya en laya kan kala an fe honen kan in nan bai chuan a thadon lawa heta hian khwanga klaila lo sul hon hung nyak chul re to kin kalila chuta mani ma chewa mani nga na hun tur theu kan pandon ya leng hon ar khwan nu mi munria han bei sila thain karing injing ve emma hanti a tha anti tlangin tu mai nan nya lawa thuron thazok pek tur an shebok lawa an lungrol tlang hle ni inalang an silai chanchin an soile nak naka silai nei lo chem sei keng ho point a siam le siam lo fia nan an che vela thingzar te an fik ve mak mak ani o me chevan an thu soi chu angai tha hle aniang chu kong bau ani ti in thei hil thakin in lam a chak the ang berin aron pana a thu siat la apoi mo nang yang renga an tong mang tang chuan dar nam khodaya om mani ti a in sha a in na lo thleng chu atum bu khor sa chhuat la ya aip te chupin a kep to pa pasal tha le bal upa ina alut kwala a thu siat a han soi chu kan phok tlang hle a
tlang au tir ngam ani to si lo thing noi fom no pangin in tina lut kwalin ralan nai ti kan shil kwal tir ta a chung hun laya kan thing noi fom no pangte chu tu na chuan tumong bengin an thu ve far to nge nge a kei po khati lai khan kum lam thua chuan walu patia soi ngam chu kan ve to a tu man so ei zai kan chat thei lo kei po aminga wal upa ve ta chu kan pasal tha ten min han ron der ve boka aman mo thak to si ti dan tur la kan bang bo hle mai si a angai na tak awang hle khwanu hi a om ngai ni chuan dar nam hau thil tum hi han ti thlon bek te se ka han ti ngota ti chuan kan pasal tha khwai hawin hetiang hian rem kan rat ta a dar nam khwa atanga local an ni shim shim zongin chimlam kot chwa min lo chang nge yanga an tom kuk nia kan jin bul nai te a som rol vel silai nei chewin lo en thla sela an che don vela lo thal thak thak zel sela an that zo thei nge inarin oma an ni hau hi an chian te ni om takin thing se chiang mol lampanin tlan sela pol dangin khan le lama changin kho chung ron bei tur hau lo lam bun thung sela an ni hau po hian an bei tur te chu an mang bek angai do na ram shrui kan chat man don to si lova nang nein nang shrui khau nein shrui khau kengila an ron bo na tur taka shrui chu atam thei ang ber khup sen vela lo zam noila an pal boy lai vel chuan chempo in bei an har lawang chuta apol thum na chu thing se chiang mol lama setla hau pui turin kan sela zan thil ani dona in pom chil thuwa in heipal lo nan tuibur pai pon chewila pui tu tur lo thleng ma sa te chuan sang ron tum rai sela alo om sa te pot chuan an om na lam an hriat thei nan voi khat chawin lo chhon ve sela ti chuan an lo chhon na lam chu an pananga pasal tha in hun atia ma hruaianga chuta chuan bo to mai tur ani that zo ngei tura kanin ngai boka milu po kan tha apian te chu holama lameila kanin pom chil huna thiam taka che tum theu tur milu ma ni tha tha ti soilo tur ralu lam tur kan nei ve po in khotla nga ti mai tur ani ti in kan han rel ta a keini lampo azat ve lai thi tura kanin da ve a kong le lama chuan nu nau hau chan him tura kal kan ni a atuk lama ero chuan tu emote chu mai thai ani don ta ni himo katiril runeu newa chu tiang si han don bel chu patlin lo thla ka ti in kathil ngai to chu ka theng hil luya lo tlin na turani phot chuan ke hian kanun na chan mai ila chian te nun chan himna ani phot chuan enge poi ti in kein ngai to le ta soka in lampang po hetiang in kan rela zanria ei khama ma ni puan thwa bungbe le bu fai the ang king chuakin lal ina le zolbu ka nu naw le in om hau zong chu kal khom ni se kwa anron halman lau ani po in thom tha chu bailu du ngai lovin a the ang kin chwani se zolbu le lal in chu ngun taka ven ani anga kot chwa an lo lu na tur ni thei oma ral veng da vek ni box se kan ti a nu hau po in ma ni fa te chabeng cheng lo tura khap tum theu sela pasal tharamu an lo hon ma chu tu ma wa chwa lo tur ti in kan shil kwal tir bek boka nu naw hau zanria ei kham ma sa apyang chu an ma ni nei zok zoka an lo thleng khom ta chak chaka an ron bor theilom hle a nau pang huai bang ber po chu mi zan chuan an re thiap mai ani ome thangkungi pa so zol bu venga atanga anua asoi le chuan nu naw hau an mu thak maya keini kan men kar thunga eng thom nge om ti ngai thla a beng han chit kar mai chu a kho har thak le in ka sha a rau san khwa hi ka te khin bera ar khwang tak nyaw po kan ngei mo lek lek ani nau pang an lo hara an han chap chet po an nu ten an kha bet zela tu ma chap tak le beng cheng ngam an lo thing noi phom hau po in ral beng hau an men puya mei pui hualin an thu ve thap maya beng an chingun tlang hle ani lal in lama riak po an re ne hle the me an soi ang me ani nun a han ral chi tak chuan rin a in no pang po an lo ngoi the
leng hon ar khuan hun bela chuan silai rima saber alo ri a ral veng ho poin silai an kau ngal thap maya zol buk le lal in bela chuan chelek omle omlo le dai fem deu in chu akan le kan lau kan mit mai renga ma se are vung vung maya silai chu ari le ta zot zot maya chuta phei chuan zol buk le lal ina mai chu amit ta thapa ma se tu ma lo lu thom oma omlova ram lam mi te an che tha ani don hi kan ti dewa engma thom omlova reitok fang han in ralin chu akho har thak lam zo kani silai masa ale nu reivak lava ari le ta on maya arik na ahlat ema wangin thing se chiang muala ni kan ringa kan pasal tharam mo te chu che thatak mo ti in lau thong tak chungin kan ngai thachap maya no pang chum chiap hau chu an mu hil to hloma nu hau mu hil theilo ro chu anin zun chok chen mai thunga a then te phei chu an tlei war hialin karing an pasal te ram mu ngai to in kana vipa chu ral that ve ta kang mo ti in an ngai to ve lom ni ngai tur ani ram mu hau an ron lo tlin bel chuan kai ni chan chu awa han za thlak don ve kan ti sap sapa khovar thlenga ral thoma om tak lawa wangin kan thian ti ram mu chu an che thadon ani hi kan ti ta a kan han ngai that de nu chuan in biak pa ngain kan in bengam ta chawa khwa alo wara kot chwa tlang an ron tlir tamaya ral veng tu pani chau kal sanin ram mu hau mak turin kan tlan ta sung sung mai ani ati a no pang hau chuan kapu ani le mel mane na inin be dan chip cher chu engtin nge ti in an lo zot clear cleara pu phunga chuan ani le o ram lama kan in be dan chan chin chu soi je lang o chuan ate kumchar mola tlangwal somralin alam tham hau chu an lo changa tui khur hla chaka pol dang hau thom kan chia a anni hau chang turin tui khur kong chaka thom tim thei ang berin kan toma ta hian ke po ka tel ve a kan shui zam velin na thil rau kan rap ri te kha an shet pha kan hlau hle a voi khat phei chu phezau kan mu a silai kan kau thap mana ma se sanghar vel alo ni ang chu thom dang kan shile talova om hun kan beng bel ta fara kan pasal tha chua ka havin thing se chiang mol an pan ta boka an na tur om kha fe angam ani to silova muang changin an kala om mun ben bel ve na tur an shilau don ani oma an vane siamin an zinga pakhat a khu ta khar maya du ain an in de chep to alo ni a chua ka chuan ro a han rela kong chak lama chuan thom dim takin an rel ru chau ve ta ani ome darnam hau chuan thausi le vai mi de laka in be na nan ti ani ang vai bel an fom nam rum boka an thil tum hi kan sheru ani ti an shelo chang ni lovin arin po an ring phalo ni nge tur ani an na chin chu a sha thei hle maya leng hon ar khwan hun chu kan ngak ta thap luma sazu le thelei vel tlan ri po aring thin ne mi in sum theilo deu tan chuan nui khek rui mai po a hla omani film khur ve viawa an in ngai nge yanga ma se aruka lo shekar tu tan chuan an film khur ne ple a an ri le sat thina khu le khau an thin mok an thian te hau kir huna an ngai ni om tak zan rei lama chuan an film khur ve da hle a theire tak hian are tlok maya silai voi khat ari ta khau maya tu lam ta ti a sha to silava ngai a thalo leka lam tham chang tu hausinga mi pakhat chuan heti hian a suya ama saber lo langa kan zinga pakhatin alo ka pa tlan chemai lovin an han ngai thate te a anni hau po hian silai ri chu khoilam nge ti an sha lo wangin an hoi a de ni turani konga an ding khoma kan han kap ta tak maya anni lam tu ma in silai an ti pwa ve po kan shilo an tlu zauta ni in kan chia a an silai kan khoma an rang chu kong sira kan sala thing se chiang mol lampanin kan tlan ta a ati a an tlan thoma chuan tui khur hla chakami te po an lo chho ve le ta a kan thian te chuan kan shui thlun chu an mu mai hau lova
balha hau lavin an lo tlan pel tamaya dar nam havin an ron bo ve le ta a shuya omti an hriat lo wangin an in pal thut anok nok maya chuta kainin kan bo ta a silai nei lo po in ngun nam ne nan baya an vain kan thata ni in kan in hria kan shrui chu an pal chat vek maya an silai kan khoma an ruang kong sira kan the thla a kan thian te omna thing se chiang mual chu kan pan be ta a thing se chiang mual chu are ang ring hle maya sakhi hugri emo chimbok shamri emo po a meu lova chutia are tlok lai chuan in ton chil po ni se ani tur ang ni thwai mai achak omma zoka rin ain rilru in adon thui tu khop mai ke hi van doi na lo tok ta ila kanu pui fanau te heng tin nge an lo omang ti ngai to a ol hle a ma se anwal zong le a mai chi thu don zonga in ngai to chu ka du talawa ke in ti pau khawa thengil lui tumin pakhata pakhat chu thi chil ve nge tumin karil ru ka siam ta sau sau zoka chu ti zonga ka han ngai to chuan ka ngai to na akal ding ta hle a an ro rel dan chuan min ti thin rim hle a thi po ka hlau ta hau lawa trong ngam ani lo wangin thian ti nen kan in be thei ta si lawa trong chu soi lo chet zonga na thel ti rik po kan hlau an si a ran nung chi sang min se thei tu wang wat ching chip khoi ti vel chu kan thi chang lo hle ka silai ka wan ro rawa saka nana ka man thin kha machine ka nan ka mang don ani a khwanun mal som ro se ka ti a chu tiang vel chu ka ngai to na sa khopa lelam hola chuan kan chang ro khiau ti la an shider silova chu wang chuan an film khur hlel dewa an omna chin po ol sam takin kan thi theya ati zia ang reng ral ram ti ve khang langila ral nena han in epran mai chu mit mi min kama lak chwa thwai kan chak ang deuh ni in ka hria ngoi ringa han nga ran mai chu zan rei ber zan ani mai om mange ka ti hial ani chu tianga kan ngoi chhap lai chuan kan thian ti lo tlan thom kan hita a kan in sil lok to angin pakhatin changa han tum raya kan thian pa in lo chhona engma in sil na man tak tak aum to lawa marlam hoin ti alo ri a marlam hoi chuan silai kan met puak chanta a darnam hau chuan an thian te emo min ti ni ngei tur ani min ron kap mai ta hau lawa chuta kan hanin pom chil ta a thim tham hnuaya melin mu thei hek su tuibur pai pon lo nia kan hria chu kan ta thata ngau maya mani le mani po kan han in tham chut chuta ma se kan in chin chiana atangin kan in she thei le zela reitok fang kan han in bai no chuan mithi te chu kan han dapa tuibur pai pon lo hlir ni in kan hria a thi bang an lo omang ti hlawin rei fe chu kan in bengam lawa ma se are rei tak ema wangin che turan om to lo ani ang ti kan ring tlanga kan hanin aw khom ta a kan zinga hliam tur le kim lo kan omem ti kan inen fia a tuma hliam tur po om lovin kan lo kim thap maya mi ruang kan dap khom le a an siam shei le an lu kan la a in lam kan pan ta a tui khur hla le a chaka thian te tha sa hau lu le an siam shei po kan la a kan khodai bula chuan khwa kan ngak war ta a kan ral thuam man le milu kan han siara milu chu kan in ming kim aya tam ani a silaya tlema an chem sei ne na siar ero chuan an lu ne na in za chi a an thi fai vek ani don hi che varam bak chu kong abo lawang ti abala om em ali alinga vutui thlor bel ti ang mai la ani an nin kan khoron ti mang vek an tuma an ma ni an mang ta vek zo kani hi kan ti hloma kan wal upale pasal tha in hladau an han cham rai raya tlang kan han clear boka min hnuak tur an lo tlan ta chak a lim takin kho chung kan lut ta ani kan milulak te chu bom ranga kan da hloma mai se chen khat le nu naw hau po in an ron en ve a an hlawa an che thut hloma
atu ka omni khamin milu kan han lam chu anuam kher mai keima anin mi injing lo lai va baya la kan ni lawa keima ani baitum to te an ni nge wangin kan ti riam hlom hle ani